Hello guys, Arman channel agaw lom le ka chu ni. Hoin an that ge da ga duty a that ge da hian ke ma chung ga duty a saria somli flat om ta chan top bera ge top na bera ga duty a win chu mi za na hian som pakwa vel duty thin khan. Hoin mi pariat ba kan ni si lo a Kolkata hian vote thlak turin ho vek ta mani chung duty chung in om ve do khop mai kan duty hei khilai hi ka ke ben chung ania chen amoi ve vak lo tro te mai hi nia thau si tam ve vok sia thau si lo hi ka chia chuan ve lai mai chuan flat pa la teng choi tu te mi lo pe ve la hei paneer ti te rice te roti te ka i pe lo ga da ri mot ne lum ti ve am halam chu lum khop mai ri nai chuan video karon Siam kha lo la na vak lo la example tan chi ni kha karon Siam stiangin casual lo example tan infill theinan chau karon Siam ani jo mi vai te I musidang khan lo musit lo la customer pa taron kala driver mi ron bia karon chang ma lo